Awle thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Vawiin hi September ni sawm a ni a, zing dar ruk a ni a, thawh leh ni a ni bawk a. Hei zing karah hian saron te ka rawn update dawn a, ka saron update hmu chak te kha in awm a, chuvang chuanin ih ka rawn update sak zuai zuai dawn chauh a. Tunah hianin September ni sawm a ni tawh a, ih kan saron te. A hnah te a zik te kha a la sih theih reng a, a duh tan chuan mahse kha kha chu in thu thu ni ta se kei pawhin ka saron zik te sikin a hnah te ka la bal ve reng a, chu chu tukinah hianin rawn sawi fiah pahin ka rawn update zuai zuai dawn a, a bul atanga tawp thleng a min lo en sak leh turin thirtu duh tak te ka lo sawm leh cheu a ni. Hei inhmuh ang hian kan saron te nisa lamah ka han suan chho a, ah tun ah karah khan inhrianga ka rawn update kha maw tihian inchung lamah te dahna te kan han siam a ah anmahni tawkah a tla kawlh a hnah tla kawlh te pawh an rawn chawr tan a a hnah la tla kawlh lo te pawh ruah sur leh khan an rawn kawlh zel a tikhan an tla kawlh a a then an rawn chawr zel bawk a chuvang chuanin Kan saron te hi a hnah upa ho kha chu kan la sik zel dawn a, hei inhmuh ang hian heng ho te pawh a tla kawlh vek kha a rawn chawr leh sep sep a tihian tlem a zik fal deuh chu a awm a mahse ka sik dawn lo a, a filawr viau erawh chuan ka cut leh daih dawn a chung te pawh chu ka tih dan thin a ni a ah inhmuh ang hian hei tian a rawn filawr deuh a a par a tum loh chuan ah ka insum thei thin lo ka kut hi rang lutuk a maw a hnah a zik siah hian ka lo sik leh daih zel a. Chuan hei heng te pawh hi a hnah chang te nen a inpawlh nuk tawh a a ka sik dawn lo a hei hi ka sik hman tawh hrih lo a heng hi chu sih tur em em a la awm lo a kuhmawm pawh la insiam lem lo bawk a tihian rawn awm ve mai mai se rawn chawr ve mai mai se chuan tihian an hnah thar te pawh i mawi a an tle ser ser a ni in a han chhun te hian an mawi em em mai a ni. Chuan hei ti hian a hnah lian em em awm lo a kan kal zel ang a chuan helai hian hnah lian ve deuh a lo awm ta a chuan ka saron hi a hnah hi la bal ta ila a la par hman ang em tih kha zawhna a awm a october velah hian chuvang chuanin a hnah kan sih kan bal hi a par lohna a ni lo a awmzia ah chuanin an par hmatna tur zawk a kan tanpuina a ni a hei ti hian. Ka sik mai ta a chhan chu zik zi thang lo tih mai a zik zi thang lo ho hi a bala kan bal hian tih bun a awl em em mai a chuvang chuan ka sik mai zel a chuvang chuan a sih leh a balah khan lo buai tawh lo ula ka tih kha inthen fai kha a tha a ni mai awmzia chuan maw ti hian hei ka sik ta a. A zik hi engmah chi thang a awm lo a ah then phei chu zik nei lo ang deuh hian an awm a mahse khami karah khan a par tur hi a rawn insiam a a rawn par mai thin avang khan a chhip ti bung lo tur ang khan ka sik kawlh mai thin nih chu an hnah kha maw chu chu ni ka saron sih dan chu chuan a then chu ah bal theih phei chu pawh hih te phei chu kan pawh hih pawp pawp zel kha maw hei tunah pawh hian ah ka. Sik a, ka bal lo a chhan chu a zik a parna tur kha tih bun ka hlau a, chuvang chuan theih ang angin ka han sik thawl ve leh dawn a ni a, ka han sik thawl ve leh a ni a, in duh chuan in la sik thei reng tih te kha ka rawn sawi zel pah ang a, a chawpin kan inhrilh zel ang ka ti a, chhan chu ka video hi lo en tawh tam takin a awm a, ah a hre tawh tan te chuan in awm lamah a chang a, mahse engin newcomer te te kha in awm zel bawk avang khan ah in hmuh ah tan hei ti hian. Ka rawn ti thar leh a saron sih dan hnah sih dan te ka rawn dah thar leh a tihian a zik kan zuah tawh a a hnah chang ho kha kan paih mai anih chu maw awmzia chuan chuan ka bal lo a ka sik tawh anih chu a chhip tih bun ka hlauh avang khan chuvang chuan ka sik miah miah mai a ni chuan tihian a zualpui kha kan han insik zo leh ta a chuan kinah a rawn hlai leh anih chuan kan sik leng a chuvang chuan hnah sih kha peih tur anih chu maw chuan ahh eng nge sawi tur zawh zawhna kha a zik sih hi a la thei em tih hi ah zawhna a tam riau a a zik sih hi chu keimah ah chuan ih tawi tura ka dih ka tih ho chu ka duh ho chu ka la sik a par lo se ah ka phun thar ho ka vih thar ho te ih zik zi thang deuh deuh an awm bawk a par tura ka tih chu ka zuah mai a mahse la par lo se a shape ka siam mawi hring e ka tih ho chu tunah pawh hian a zik ka la sik reng tho tih kha ka lo sawi duh a mahse a en chhin ila par tir ve tawh ang a tawi mawi tawh tawk alawm kan tih chuan kan sik lo thei tho bawk a chu pawh chu lo hre leh ta ula maw khalaiah kha chuan a par par ve phawt se chuan nakinah. Kan sik dawn nia intih pawhin a zuah theih tho a nih chu. A zik kan sih hi chu kuang khat a par aiin kuang hnih kuang thum a par a mawi zawk tih ang deuh khan a zik kan sih tawi khan hmun khat a par ngauh ai khan hmun hnih hmun thumah te rawn chawr leh a kha kha rawn par tawh thin a mahse engin nghak hlel taka thlir tu tan chuan par tir ve phawt kha a chak awm em em a chuvang chuan sih loh pawh a pawi lo a sih pawh a pawi lo a nih chu maw awmzia chuan. Chu chu a par ah harna tur chu a ni ve deuh tho a chi kan sik reng hi chu mahsengin a pah a kung a par tamna tur zawk a nih chu maw hei ti hian a rawn chawr thar sep sep a then chu a hnah chang ho chu an la tla ve pah zel bawk a chu chu a ni kan saron dinhmun chu maw tikhan update pahin kan rawn sawi bawk a hriat duh nei chuan in rawn zawt zel tho ang a baby pink hi a par ang em aw ti hian. Beisei takin ka lo thlir a, ah lei tha kha N P K kha tlaiah te kan leng a chuan mahni deuh khan sunday khan rawn live ka tum deuh a ah N P K pek dan te kha hre duh kha in awm a mahse khua kha chhe leh ta lutuk a ruah kha sur leh ta char char sia ka pe ta lo anih chu maw N P K kha chuan tihian ka D A P pek kha ka la ring a ka R F pek kha ka ring bawk a chuanin. Lei tha pek hi ka duh leh tawh khawp mai a chhan chu ruah sur em em a ruah hianin a lan dat chak ve bawk si a chuvang chuanin lei tha engemaw tak ah chu pek ka la tum a tun kar chho ah hian ka pe hman tur a in ngai ila chuan mahse in kan pe mawlh mawlh ve lutuk a ruah sur nen hian an tawih phah ang tih a hlawm em vang hian ka la rial ve leh deuh a tihian a then chu kuhmum. Em em han hmuh tur an awm lo a mahsengin par hi chu an chak tawh hmel khawp mai a ih confi takin ka la sawi thei lo a nih chu tunah chuan hei par dawn e ka la rawn ti thei tlat lo a hnah an insiam mek a hnah karah khan a zik sei uak uak lo chi ah khanin a rawn par thin a nih chu maw a rawn kuh mum thin a hei khitiang hnah chhip karah hian chuvang chuan nia a sik ah bal lovin sik ila a chhip. Eh tibung lo turin ka tih chhan chu tikhuan hnah thar te a chhip pah khuan a rawn awm a a then chu tikhuan an rawn par pui tawh mai thin a maw pawh in hmu chiang thei em tiang khuan chuvang chuan nia a zik tih bun kha ui awm duh em em vang khanin ah sik loin ah bal loin ka sik thin ka tihna chhan pawh si awm leh bal awm hian a awm ve mai ta kha kha chu lo thliar thla hrang lo thliar hrang thiam ve mai ula kan tawng seh chilh nawk nawk chu chuan umm. Hei pawh hi a hnah hi sin reuh lutuk a ah kan han sik ve leh te te a ni a ah kan saron enkawl dan te ah min lo ngaihhlut chak a inchungah pawh ka lawm em em a eng nge sawi tur te pawh hi ah a la awm a saron chungchangah hianin chi hrang hrang hi tunlai rawn chhuak thar a neih kim vek hi har em em a mahse in neih kim hi ka chak ve thin bawk sia tunah pawh saron eng eng emaw hi ka chah leh a dahna pawh hi ka inchan lo deuh a mahse ka it zel bawk sia ngaihna pawh hi ka hre tawh lo saron at hian kan a a lo at theih khawp mai a mahse tiangah tak hian insum theihna pawh nei a ngai a ni thlarau rah vek a ni ka tih tawh kha chuvang chuan insum theihna te pawh hi thlarau rah a ni a kawng engkimah hian hei hi spotted a ni a. Ahh hei a hnah chang hi a chiang hle mai ah chuan hei a rawn chawr no sep sep ah hian rawn par a tum tlat in ka hria he spotted hi chuvang chuanin a hnah chang kha ka han sik chhum leh a bal chuan a zik kha tih chhum ka hlau si a ka han sik leh kauh kauh mai a ni chuan saron chhuak thar hi a tam em em mai a mahse engin neih vek hi ka tum peih lo mahse nalh ka tih zual deuh deuh hi ka chah leh a pakhat erawh chu lei tur a awm lo a a to leh lutuk a ka lo i ngam hrih lo a nakinah vih nun te te neih hunah ka chang a chuan tihian ahh kan han enkawl ve leh bauh bauh ang a a par tur chu an rawn par ve leh mai ang a kan inrin loh hlan te hian thenkhat chu an rawn par tuar a then chu. Kan en kan en a kan bih kan bih a par tur reng reng hi a awm lo mawni tih mai tur hian a awm a mahse kar hnih khat te han liam ang a ah lalpan rem a tih chuan ah an tlem a zawng hi chu an par tawh turah han beisei ve phawt mai ila lei tha te kan pe leh ang a chuan tikhan N P K nen kan tang ho leh ang a N P K hi hmanna hmanni tih mai a kar hmasa ka pek bak kha ka la pe leh miah lo a ruah a rawn sur neuh neuh avang khan. Chuan tun karah hian pek ka tum a, nakinah ka pek dawn hunah remchang chuan ka rawn live dawn nia. Ka live hunah min lo en loh khan ka zak dawn a, min lo en ngei ru aw. Live a live ve lem a en tu neih loh te kha zahthlak dawn a mahse engin eh min lo en sak hram hram dawn ania ka rawn live hunah aw. Chuan ti hian hei a zik chu sih ngai ka tih ho chu Ka han sik leh mawlh mawlh bawk a chuan ah ti hian a filawr deuh ang kha a ni mai ta a zik zawng zawng chu sih an ngai tawh lo ka tih kha aw chuvang chuanin a zik zawng zawng sik tawh loin a filawr ho deuh an thiante rual pawl lo ho kha chu tun thlengin ka la sik reng tho a nih chu chuan ti hianin ah saron update ah chuan kha zawng kha a ni ang a vawiin atan chuan chuan september ni sawm a ni a september thla tawp lama ah par tawh hi chu ka inbeisei ve tho a hei dragon fruit lawh tur ka nei leh a tihian kum tluanin dragon fruit hi ah lawh tur hi a awm ve a kum tluain han ti mai ila a rah hun atang hian a khat tawk hian a rawn ah rah tur hi a rawn awm ve reng a chuan helai hi inhnuai hi railing khan siam tir thar ve bawk helai hianin pot inang ho khan tlar phei a ah. A lian ho kha inchung sangah ka chawi peih tawh lo ni chu maw inchi sawmpali pot ho kha nia an lian lutuk a ka ning tlat ta maw chawi kual chawi kual kha kawng te hi na ve a chuanin helai hianin nang hmuh lai ngei a ka pawh kawlh vek kha a awm a hei hemi pui hi maw chuan tunah chuan khu a rawn chawr leh sep sep tawh a hei hi chu. Ruah in a tih kawlh ho an ni a hei hi in hmuh lai ka rawn pawh kawlh kha a ni rawn chawr nasa leh tawh em em mai a hei phone hmuh ang khuan rawn chawr leh duah duah tawh a hei hi kan van neih chuan a par ka ring deuh tlat a maw ni a rawn sa tha ta bawk a par turah par hma turah inbeisei ila he kung hi chu par duh deuh chi kha purple dal ang kha ni ta maw kerala purple kan tih ho kha nia. An par duh em em a saron hi par mawh deuh deuh ai hi chuan par duh apiang hi an lo duh ang mai hi ka tia mahse sale deuh deuh hi chu neih hi an chak awm leh bawk si a thin a kan han lei leh thin chu nia hei helai hi kan varanda hi a zim ang reng a mahse engin ni hi a sa ve thin a a chung te kan han zar thar ve maw chuan hei hi a kawngka phiar kha a ni a chuan tihian inhnuai lamah hian tlem tlem ka la dah ve bawk a chuanin ah hei hi pikzi pikzi ami aw dipbuk kan tih mai dipbuk pink baby pink kha a nia hei tihian par an chak hle in ka hria a helai ka vih nun bawm ho kha ania an la nung tha ve viau mai chuan hei hi ka kual thin kha ania mahse ka kual kha hnawk ka ti deuh a ka cut der laiah khan chuan a hmawr kha lehlamah ka vit a hetia kual thin kha ania a kual lehlam kha lehlamah leiah ka vit daih a a rawn nung a chuan a kualna lai kha ka cut leh daih a nakinah tan buna report hran ka duh a hran ve ve in hei pahnih ang anih chu maw awmzia chu bul hran ve ve an nei a. Hei pawh hi par tep in ka hria chuan an insawm khawm mek a an chakna te theih tawp an rawn chhuah tan anih chu kan saron te chuan tikhan kan update zel ang a theih ang angin tun thla a kan par hman loh pawhin thla thar ah chuan kan par tawh turah in ngai ila tun thla ah hian tlem azawng chu par tir kha an chak awm riau mai a ah an par duh emaw kan lo thlir zel ang thla hnih te. A ngai ve ka tih kha awm a lei tha pek atangin chu chu kan lo nghak ve fan fan a nih chu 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 kan saron update theih chin chu ni mai ta se in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e bye bye ule.